ole hei voina chemistry tutorial kan han tran don ania lo thirtu te zong poin ngun takin in lo thiranga ti chuan voina hian pol som pakhat kan han zir zo tak then khat te kha kan han thir kir thuak anga ti chuan p block element unit pasari na unit 7 kha in lo endonia voina chuan hei hi abul tan na tan chon chemistry zirna tan chuan poimo masa nia kan ngai deuh bok awang ania ti chuan hei ahmasa in chemistry syllabus en thuak photila tun unit a hian kan huang hian unit 1 2 3 technical tha a unit som paruk thleng mai omani ti chuan hmasawnna hian hei a chapter unit 1 a hi solid state period som vel ngai turangai ani a chutiang zelin dang po hi ti hian kan mu ang hian a oma ti chuan a vaya kan period mamo chu period za somruk ani period za somruk chunga Zirtirtu hi tun hun rei lo te chunga hian han ti zo kan tum don chu ani awangin kan hun chu atai don hle a chu wang chuan kan soidan speed te kan han thil fia dan te po kan tlan por mai lo chuanin heng chapter unit som paruk period za somruk chunga Zirtir zo tur hi kan zo man don lo ti chiang sa ani chuan eng po ni selangin adota ilo lu taila p block elements hei hi tuna kan soyang khan period som pani ngai ni ti chuan class 11 zirlai mi 10 khat kan lo theng hil to tuna kan zirtu ne na in la lon si in zom pui si kha kan lo en le thok don ani ti chuan a bultan na chuan what is matter ti khani enge matter pol som pakhata khan kan zira matter chu engkim mai kan chevelami min hual tu kan taksa kan hriat theihna rimte emo kan hriat theilo po in mita kan hmu thei emo kan kuta kan to thei kan feel thei kan khoi thei emo eng khatiang chi thil kha ani ti chuan matter chuan mun rok alo ani ti chuan matter chu adai zai le maya engkim mai kan hmu thei kan khoi thei rim kan hriat thei te kha ani ti chuan hei khovel leilung te atom te takte te hei mihring taksa te le universe kan ti te le space kan ti te ang te pokha huama ti khan molecules dam doi ti te le heng planet kan ti te van sang bo ruak thil engamo khang lian tak zau tak atanga te takte hei atom kan han ti ang te pokha matar chuan a huap ta ni chu ti chuan thil zau deuh kan zir rualin thil tereu te thil zim te kan zir tel bok ta ni ti chuan matar te chu kong hinan thlir sang ti kan hria chung te chu physical le chemical classification anti physical chu mu thei khoi thei le apon lan da na tanga thlir sanna ani maya ti chuan kan hria tong khan a chip chiaring kan soile wanga solid le liquid le gas anti solid chu pian phung het tin volume po nei pa ngai fix ani chu tiangin ama poka sakhat bok ani chu ti rol chon liquid te chu kan soyang khan pian phunga nei lova uma kan da chon pianin o pianga ti khan nowa kan da chon no pian angin a pianga tin asakhat lo ani tiang zelin gas po asakhat lo ba ka pian phunga nei lova volume mu mal po nei lo ni kha physically an classify dan an then dan chu ni le maya ti chuan solid kha han thil fian ani ne pokha la om zela chu kan lu tuk lawanga ti chuan chemical classification ve thung kan han en lenga ti chuan an mani siam tu bulpui a zirtele an mani om dana zir khan thil chi hian han then le tlang pui ta ani chung ta chu pure mixture le pure substance le mixture an han then le ta ni
ke chuan pure substance anti chu single substance physical method manga clear san thei lo le lak san thei lo kha alo ni ta a ti chuan pure substance support chu element le compound an la clear rang le ta ani ti chuan voina kan zirtur bul pui ber mai poimo ber chu element ani a hei hi kan thur bing to anga ti chuan what is element ti alo ni ta ni enge element chu kan han ti chuan pol sop tu omlo thil bul atom big mal angkha a single type of atom ania elements are the building blocks of all the rest of the matter in the world antitani ti chuan in kim mai ni china kan soi tak matar siam tu asiam tu bul pui ate theyang ber ani na hlo si lo wa khatiang chi akha element chu ni a chung element sang sang oma oxygen te hydrogen te iron te le helium te po omang chuan ni element chu compound te le substance ne khan reaction angai vele thung ta ti chuan hei tuna kan hmuang hian hydrogen pani le hydrogen pali le oxygen pani anin belbom chuan water molecule pani an siama hydrogen chu gas ani oxygen po gas ani anin belbom chuan tui aron chuak da hydrogen chu al thei kang thei ani chu tiam bokin oxygen po amaro chu element chi sang pani anin belbom khan molecule anon siam chuak ta ni ti chuan hydrogen te kha element an ni oxygen te po kha element an ni maro chu water te ro chu element ni to lovin an mi molecule alo ni to ni ti chuan element le molecule po kha kan sang hal do ne khata tang khan ti chuan element big ha kan han zui big le chho tak tak to do na element te hi apum puya chuan za som priat anomani 118 element mu chhuah le hriat ani chung zinga som ko le pali chu he leya ama lo piang lo ji chuak pa ngai alo ni chu ti rual ero chuan som ni le pali za som ni pali ni lovin som ni pali te kha chung zinga som ni pali te kha asiam chu laboratory ania thende pe chu hun rei lo te second rei lo te chunga han siam chu lo lang zok an huwa bo le ngal ang chi te kha alo ni ta ni ti chuan classification chu enga tan nge apoimo kan lo ti don ta element ta chu clear san angai ta ni element ta kha chi sang mu chu alo ni ta ka chuanin an ni na kha ngun ta ka zir ani lo chuan aboi thak thea ti chuan element te kha clear san dan an lo ngai to ta ti chuan chu tianga element te clear san dan an lo ngai to chuan thil zir te kha alo ol sam ta ani ti chuan atir lama element clear sang tura zirna an lo kalpuina sa to ema chung te chu kan han thok thokanga to brainer triads ti maya oma chu kum sang zre som hi le pakwa khan ni ta ti chuan hei kan huang hian element chi thum te anda khom ta lithium atomic weight 7 te sodium 23 te potassium 39 te ti chuan khang pathum anda tlar te kha adinglam le veilam mi te mean atomic mass han bel khom khan hei kan huang hian 7 plus 39 mean chu 23 ani ati chuan alaya mi mass a hi aron chuak zel ani tin omjenei angreng deuh tak khan thil kha anon rema element te chu tiang bukin chlorine bromine iodine te calcium te strontium te barium te pokha tiang khanin triads ang khan anda ta ni amaro chu kha element han clear san na tan chun man tak thei po alo ni le che chuang lova ti chuan newland octave te anon mu chuak le chung chun hei solfa do re mi fa so la ti do an han tiang deuh khan element chi sang kha an han rem chho ve chung da chuan electropositive atanga electronegative angin a han tlar ve bok khatianga a han tlar kha adik phechu adik na chin oma ti hian hei lithium beryllium boron carbon nitrogen oxygen fluorine ti te sodium magnesium aluminum silicon phosphorus sulfur chlorine ti te kha an han tlar chho ve sulfa ang de mai khan
zia chu neia tangkai po tangkai na chin chu aneya amar chu na china kan soyang bok khan hei element te an ni phung zia rang dik tak mai han thlir san na tura tan chon man tlak tak tak an la ni chuang lova ti chuan mendili fakha alo mu chuak ta ti chuanin hei po hi han soi chiam don chuan hun a hekle don riau mai ti chuan mendili fakhan periodic table rin tlak zok ron mu chuak ka ta chuan apoimo na in ana bulpui bera chuan atomic mass kha aron mangta ni ti chuan hei helai mi hi ama alemania ti chuan ani atang khan he periodic table hi ma lo son chho zelin hei kum sang zuwa som le pathum lo ni chun moisli khan mendeleev periodic table kharon siam tha in modern periodic law aron ti chuak ta a ti chuan atomic number te hi apoimo ani omzia nei ni periodic table 100 tur chuan tin aron siam ta a ti chuan voinia kan mu periodic table kha alo ji chuak ta ni ti chuan hei hi periodic table voina kan lo man tak chu ani a khovel pum puya hei number te ti hian han in zia ka nge ni hydrogen lithium ti te element sang na china kan ti kha hei helai hi element za le som pariat lai kha anan khung lu ta ni hei hi calendar mo engmo ni satli ani lova thil science zirna atan chemistry chau ni lo physics biology te le medical te engineering atan te po abul thum taka chuan poimo ani a hei hi mishing te na kan thil mu chu te zinga poimo zinga mi Zirtel ngei tur ani te chuan omzenei takin anda a hei hi abik taka zir thampo ani hei 1 2 3 4 ti khana kalpheya he ta 18 thling omani chu group ani a ti chuan 1 2 3 ti khana chuk thlale 7 thlengin chu period an ti thung ta ni khang kha ani nevin kan zir chho don ta a chuan khati rul tu na khan soi thua khan in lo ngai tha in lo man hmanem period engzat nge oma group engzat nge om tuna periodic table kan zira khan kan siam o period sari le group som pare da omani kha nge ni dan che in let leang period sari ti ani chuan khoi nge sari zok chu hei omzia chu achunga tanga anhoi zonga kan chuk hian heng ho hi period first period ania hydrogen le helium cho second period a chon lithium beryllium boron carbon nitrogen oxygen fluorine neon hoka chuting zelin third period fourth period fifth period sixth period seventh period ti chuan group ve thungero chu ti hian akalani heng ho zong hi group 1 hydrogen lithium sodium potassium rubidium cesium francium group 1 beryllium magnesium calcium strontium barium radon ho hi group 2 chutiang zelin he ta group 18 a kan lut pheidor nga helium neon argon krypton xenon radon hi group som pariat na nung ber khani ta ni ti chuan group le period kha kan lo chin sia bokanga ti chuan adot le na chuanin periodic table a element chu eng tiang che nge an thlir ran hanti kan ti chuan periodic table ami element ho zong kha han en le tai la hei kan huang khan ti hian om duar maya element in ziak chuk me number in ziak chuk maya eng tiang taka han zira han chiar tur nge ti po hre ta harani chu tiang turatan chuan abung sang in an han thlir ta ani chu ti chuan chung ta chu S block P block D block F block angin an thlir sang ta a ti chuan hun li ang deuh reuh an thlir ani chu ti chuan hei kan huang khan ni china kan han mu akha hei he lai atir lam pahni group 1 le group 2 kha chu S block anti a ti chuan alai mi a pol dal a kan je hi D block alo ni a ti chuan P block chu hei kan huang hian he lai mi a pol lar ho hi alo ni ta ni ti chuan he ta a hnuai hian F block chu a hranin lom le ta ni ti chuanin eng vangin nge eng tin nge S block P block D block chu an then na chan kan ti chuan he lai hin kan ziak to a heng classification hi
unclassify dan chu a valence electron a last electron a electron nung ber atop ber maya kha khoi orbita nge alu ti kha ain kha na chun ta ni ti chuan a electron nung ber te kha s alu chuan s block alo ni anga chu tiang zel in p block d block f block po alo ni thei don ani ti chuan khang thil te kha kan en chho zelanga ti chuan s block element ni chinami kan soita khan en taila hydrogen lithium sodium potassium rubidium cesium ti te po kha hei kan huang khan group 1 an nia engvainge group 1 kan ti na chan a engvainge s block kan ti na chan kan ti chun hydrogen chu atomic number 1 ani a electronic configuration chu 1s1 ani ti chuan last electron kha s a atla ka wangin s block kan ti chu tiam bogin lithium to po atomic number hi 3 ani a ti chuan electronic configuration kan zia chuan 1s2 2s1 chu electron pathum kan nei khan anu nung ber pakhat electron kha s atop chu tiang zelin sodium apo kan zia chuan s a 3s a s a s a s a s a alutani te chuan s a alut vek awangin kha thil kha s block element anlo ti pha ta ni chu tiang bokin group 2 po kan lo en chuan s block tho an ni a beryllium magnesium calcium strontium barium ti te po kha he ien chuan s2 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 avekena chu wang chuan i s block element anlo ti ta ni ti chuan he sin kan buang khan hydrogen te hemi te pani hi s block anlo ti ta ni chuan he po hi p block anlo ti le ta a hemi boron po hi anwai mi zong te kan thil fe tel lowanga chutiam bo in carbon po anwai mi zong kan thil fe longa an mani hei hi engwainge p ani engwainge carbon hi p block ani nitrogen po p block ani na chan ti vela ha kan en thok chau do ni ti chuan p block element na kan so yang khan boron po atomic number 5 ani a electronic configuration kan han ziak ta 1s2 2s2 2p1 or p ato carbon po p2 ato nitrogen po p3 a oxygen po p4 tiang zelin p an top ta thup mai ni nachina kan soyang khan hei hi chung thliai om kha ni a boron carbon nitrogen oxygen fluorine le neon hei hi ne ti jok tur na hei typing mistake ani hi ti chuan d block element lo om le a hei chu electron ho kha d orbital a an luta incomplete d anti boka hei chu a bigin a shanin kan shilfia le doni chu dem bokin f po hi a shanin kan zirang ti chuan nichina kan han zir tak akha han enlet le ta ila kan lo zo deu thoka kan kal chakin kan soi rang mama em o ka hlalova i soyang khan syllabus azau si a i soi turatam si a kan in khung man lawang ti kan hlova kan soi rang ani a ti chuan class 11 atanga engwa intin nge matter te an lo in clear shan classification of matter kan han zira chuan adot lena chuan element ti kan zira ti chuan engtin nge an classify kan han zirle ta ni adot lena chuan modern periodic table alozik chhuadan kan han zirle ta a ti chuan anu hnung bera khan s block p block d block le f block ate anlo clear shan dan kan zirle block ani kha ti chuan tuna khan p block element chu kan lo zo le ta dot le chuan d block element lama kan kal to don ani ole ti khan p block element le classification ti te modern periodic table le s block p block d block and f block a anin then dan tlang pui a thek thuak kha kan han zowa i a dot le opposite la si chuan p block element ngun thuk zo ka bi chen na le zir chen na anti do ni lo me